Hello, hello. Ka channel here to te chibai vek ule. Mesa.skincare kania. Tunchuma chuanin skincare chungchang kan soile don ani. Ole khwate lum chawa. Sunscreen apoi mo chau to tero summer kan lut chau chan to nipui kan kheng chau meka titeang. Chuta chuanin sunscreen poi mo na kan soile don ani. Khoina top thlangin milawan don ni. Ole video in entry ma in chansin lomom karon soidona Foxtale chuan in buy to get 2 free offer an nei den chenin toner free khalan renga buy to get 3 free pon yang chu mi den chen chuan in voin tlai da du le da sorin kar here golden hour sale an nei dona dakar khat chaw ni dona he sale a hian in buy to get 3 free ani baka sunglass car free tel dona hei ko audience te le ka subscriber te tan chaw ani ri dona indong ma saber dona ni danga changa da du ka hian in tan hun an hong ma saber dona chu chin lo hak sham don nia da nga rik vele anwai khanin description box a khanin link le achana tur link kalo da don nia link ba ka discount code khain lo apply anga ka discount code mang khan sunglass in nei thei don ani ole soida kan khanin tun chu ma chuanin sunscreen poi mona karon soidona sunscreen chungchang chu ka ti chuak to ka soidei to ka video ma salama omanga indu chuanin lo enlet heanga tun chu ma chung khatiang sunscreen poi mona le apoi mona ka soidona chu tiro chang kalu thuklu tuk to don lawa ingredients te sunscreen eng chinge ti te kha karon talang clip to don lawa chuwang chuanin achunga hian link kalo danga ka video ma sa kha in lo end don nia ti chuanin tuna chuanin sunscreen hi poi mo maya hei nipui kan mang chho me ka khwalum chho to maya ani telin alum chho to atiro ruate sur chuan borok chu andai nuam le ma se asur lem lo chuan borok alum to ni khwa kha lum chho chan to ni chuwang chuanin sunscreen poi mo to maya ni sa do chi kan ni phei chuan thei sham chuan lukhum enge pon laman na thok ni sa do chi kan ni chuan lukhum par khum te atangkai to mo lo nei mi tan po aniang chu hlo thlona te lukhum par khum sham te puan pan entinan gamcha te pon yang khatiang chia puan fai si ma se fai se khatiang lukhum kan khum lo ni pon mai tuam te mo vun han tuam te chalu tuk si lo thok nuam tok si ma se ni salaka enge mo chen min veng thei tu turang kha lo in rin venga yani ti chuanin chu kan soi ma sa sunscreen na lu tak main ti chuan kha physical sunscreen ani ve thei vek ta ni chu physical chu hetia ke mani poina kan ti thei ti meang physical sunscreen le mineral sunscreen ain anga chuan chemical sunscreen om leta physical a khanin khang te kha tel ve thei tho ni chu mo ingredients ko ba ka khanin ni hliap khum te tiang mai lo tuam te lo invent ve kha physical anga khana chhiar thei ve kani chu ti chuanin sunscreen a chuan physical le chemical oma physically mineral sunscreen kan ti nen ain ang renga hriat pol lo tur ti chuan he ka message don tam ber te zinga chuan sunscreen hi sana te ka mangthin ti kha kan oma kan tam to chuang lawa ti kha kan lom le zau thina sunscreen hi chu sunscreen ani angin sun mo khat milaka invena niang khan sana chuan ni kan mu to lawa te ron ni om to lawa angai to lawa chuti ro chuan chuna chuan man that tur ni thunga sana chuan lo mang to lo sham ro chan chu light deuh kan ti te poi sunscreen chu cream dang product zanga hian alo thik tlang puya alo heavy ma boka vun ko te kha lo no pui ma thei bi kan zana ngat phei chuan vun ko no pui na chance kha asang ve chu chuan in mai bol te mai skin problems chi sang kha in nei thei pha chin ta ni ati ra ron lang chuak lo ma se khwa ria our problems kha ron in mung chuak tho chin ani nisan hnuaya na thok chi kan ni phei chuan soita kan khan bo nisan hnuaya na thok chi kan ni phei chuan physical ang khan kha te in tuam pui te po kha tha ti chuan kan in tuam pui lo ani pon da ka ni dana tal chuan reapply theila reapply hi poi molu tuka voi khat kan hnoi hi tok lo sunscreen hi mo reapply hi poi molu tuka voi ni voi thum te ang achul chang po manga voi thum ai tampo achul chang manga ti chuan chu mai ba ka pon chuak lo chi ti me pon ni san hnoya ti sok te ni san hnoya na thok lo chi kan ni pon in chunga kan om pon ni khata voi khat tal reapply hi chu apoi mo summer life page chuan ti me ang summer life page chuan ni khata voi khat mai ni lo voi hi tal po poi lo super ni pui lai ngat page chuan chu wang chuan in chunga po mai la he tukvel kan nei ve ka ro tukvel kan nei ve kan hong ve ka chuna page chuan uv rays kha ron lut vek thei thoni kha po khanin kha po kha sunscreen man
na chan tur pakhat atling to shim ani chu wang chuanin sunscreen hi apoi mo man nge tur ne ti chuanin ika zona don tambe SPF 50 te sang mama lo mi SPF 70 te sang mama lo mi hlom lo mi no pangate SPF 50 te man vechi ani em a hlo om em ti te ka don na sat pol ani ta ni ti chuanin sunscreen a hian SPF sang hi a tha i skincare a chuanin percentage asang chu kan enge film khuru kan ti china voi khata mangpop su te mo aniam niam atang ten ti ro kan ti ro retinol te pe chu niam niam atang atang chobek bek tur ne vitamin C te ti chuan AHA BHA te pon yang chu a percentage a san de pon ka khata voi ni chu man tur te kan ti ta khatiang khan sunscreen chu ni velo thung ani SPF kan ti chu sun protection factor khani ta ni chu nisalaga kan vun a ven him theina level ang te po khan yang chumo I kan soifia thiam dan chuan chu 50% ani hian 98% 97 emo 98% vel an tia an la to lo khopa 70 te 100 SPF te hi mo SPF 70 SPF 100 te po hi 98 99 bol vel an yang an tia hey 100% amin veng the tak tak tu chu omlo na chungin sunscreen SPF 50 chin chunglam chuan enge an ven theina level kha sang veni a zong zong chu min vek lo ma se min ven himna level kha asang chu a thatna shimshim ani to ta man nge chulna ni bok ta SPF 13 hnuailam pangchin ero chu man lo top apoi lo entinan enge in day cream ate SPF 15 te polo me theya in foundation SPF 15 te polo me theya kha chu poilo sunscreen kan man tho chuan ma se sunscreen om tho sunscreen nang kamang pelo kan ti ni chong kan ti swal le dua yang chuwang song kha kan SPF om zir te po khaninga tin enge makeup sunscreen chu two finger rule te man tur te kan ti ta ni lo chon maya dot chwa ve ka khatiang zat atam kha man fe kha ngai ve ni mo khatiang zat atam kha man kha ngai ve chuwang chuan a hek po hek ma chuwang chuan makeup SPF lo om po ni se SPF 50 lo om po ni se sunscreen man tur zat mangru enge sunscreen man tur zat in man chuan in vuna lang na lo zo kanga tiro apo chin man chuan apo vu kanga apo vak lo pon in lang thim ku kanga timeng hei adark deuh lekin man phei chuan chu tiang vel chu ni don ta chuwang chuan ke chuan sunscreen man hi apoi mo le zwal ka tia man nge ngai po ka tia in makeup ate in moisturizer ate SPF om po ni se a hran pa sunscreen man tho ka chaga tia tin SPF etiang ka man thua a chak phangem ti te poi kanom china kha ero kha chu he proof na tak tak kom lawa ain thua wang khan chak vel na chan tur kha om ti kha proof na om chuang lawa chu ti ro chuan a thalawe ti na pom chuang lawa tin sunscreen in lo SPF 15 te moisturizer te lo ma sunscreen pa ngai han man le khan enge a thok chadeu bik to langai na te po khom te kha chu poilo lam a thalam zo kania poilo kan tinge ma se he SPF 15 moisturizer ram thowa sunscreen a kamang don lo ti kha chu a thalawa a ti chi lo le hul hwal thunga ti lo mak tur ania ma se sunscreen e ro hi chu kan thla lawang thla lo tur ani thla thiang lo ani to top mai ni dam chunga man tur ani top to kan ti ni hetiang zong hian apoi mo lu tuka chuwang chuan dam chung man ani top to ni sunscreen hi chumo enganga vun hrisel vun nal vun nungpo neila chuai huna nei theya chul huna nei theya khami kha event him that rang ru chuan a begin clay roll chalaya kan ven him that rang ru chuan sunscreen apoi mo lu tuka in rin mai in vuna cherup mayang sunscreen in man that lo chuan sunscreen ka mang pe lo te kan ti mai china begin clay roll lama hian kan vun te la tha la chat tha problem se kan la nei vak lawa chen khatha chuan tiro a om velu tu kama se kha nakina in chir lo ai chuan tuna lo mang sham ro kan tinge bokana ti chuanin sunscreen SPF chungchanga khan no panga khan kan chhoilenga no panga poena cha a thei sham chuan SPF 50 hi apoi lo ani a hlo om lawa asan SPF asana wang khan he sunscreen a kha han chak viau tura kan ngai china kha chu diklawa a sunscreen ingredients danga zirda pokhan ani theita ni entinan vitamin C te alom ve theita no panga chuan anla mamo lota vitamin C tiang rengvel kha chuwa chuan sunscreen pa nga yang top te abikin a thesham chuan no panga chuan mineral sunscreen te mang theula du tu sam chu ka tia chu ti rol chuan sunscreen te nu te ne na man kop theite lo mani kha chuan apoi chuang lawa mo kha chu an vun te in han man sakanga problem se lo lo chuan an vuna har sana te lo chuan an mang thei ni maya nu te man angchi te po khamo an mang ve thei ni me in han man tiranga
ขัดยังคันsunscreen SPF สังค่ะโนปังอพอลเราอมช่วงเราว่าอัชโซกันนี่อัชโซกสังค่ะอัชโซกอาจารย์สุนิสละก็มินเวียนหิมนั่นเลเวลค่าสังอันนี้จุดอย่างส่วนสวยละกันเชื่อเทียมเทนกันเองที่ส่วนนี้มาเซ่ sunscreen กับมันก็ถูท้อที่แต่กันลมเชนะที่เราให้ที่จู่เองchemical sunscreen ที่กันมังนั่นสัตว์ตัวนั่งไล่จนน่ะทำตา chemical sunscreen เฮียนี่มินตีหลังทูนี่ไกมานี่ข้าฝุ่นข้าอาสุติทูแล้วว่ามาเซมินตีหลังทูเวทนั่นไล่ข้ามันนี่อาจารย์จู่ chemical จวนนี่ heat มังอินกันตักซาบกขันUV filters ข้ามี sunscreen รอนกัลเตค่ะsunscreen ก็ตีนี่ซุงรอนกัลเตโมขัดอย่างเตค่ะ heat มังคันทิลลุมมังคันโมทิลวับลุมมังคันอารมณ์ติดสวกตากันตักซาจังกันตักซาลุมนั่นเตปอมังอันนี้ไม่เทียข้านี่ที่เราสตาเราลุมชวนกันเราตายมากันเราเซนชวนดูบกตาขัดอย่างข้าอมเวทนี่ chemical sunscreen ชวนสุดที่เราชวนสารที่หันผิวแล้วเก็บปน chemical sunscreen กับมังจักทัวตุนให้ชาวชวนโมกับมันน่าเรตัวตาอาเซียงไม่ Foxtale จังปน Foxtale chemical sunscreen นั่นนี่ตากับมังนั่นสต๊อปตาส่วนส่วนสารที่หมายกันผิวไฟส่วนกันหลังเส้นช่วงหลังข้าจะกันหลังเส้นเล็ดตัวช่วงเราที่เรากันหลังเส้นเล็ดตัวช่วงเราว่ากันหลังทุ่เล็ดตัวช่วงเราว่าจู่มีอมเสียจู่ข้ามีข้าฮีทบางคันเราอินเปกชัวบางคันขัดอย่างเจนส์ข้าอมตาUV filters เตส่วนมาเสียข้ากันมินติทุ่ช่วงเราว่ามินติห่างช่วงเราตานี่สละก็จังนี่สูงละก็จังแต่หันกันวุ่นข้าเวียนหิมแรงทัวเวียนหิมนะข้าชุดช่วงเราว่าที่ส่วนสานาเตกันหันพีไฟวุ่นจู่เรา normal level ทัวข้าอันนี้มาเสียให้ลั่นทุ่เด็กันเราดูเราตาชุนะขัดอย่างก็เตนี่ข้าชวนmineral sunscreen ที่พอฮีมันเทท้อตาสุดที่เราจะ mineral sunscreen นี่ตั้มนุตุกแล้วว่าทินอันนั้นส่งตานเห็นมันฮิโลนวมแล้วว่าบิกิน oily ตานเพชร oily หมายมุมเละที่วับที่เทเราที่ตานส่วนphysical mineral sunscreen กันตีมั่ว physical และ mineral ช่วยนั่งsunscreen กันตีค่ะเราวับมาเวชินะนี่เราวับมาเวชินะส่วนกันมั่งตั้มเปเราชินะ chemical sunscreen ส่วนมันเราหนวมส่วนเงี้ยlightweight ตาทินมันนวมตักติกินตัวนังไลน์รอนเซียมตัวบกเสียช่วงส่วนข้ากันเชียร์เทียมเราในไลน์ชินนี่ chemical sunscreen กันมันนักกันเชียร์เทียมเราในไลน์ชินนี่ก็เชียร์ตัวนี้จู่อัดถอดานะคะอันนี้ประคัดเวียบุกันนี่ชั่วโมงค่ะช่วงส่วนชุนละมาดูตอนส่วนมิสเตมังอุละ sunscreen อินเรียบไลน์มาเต็นมิสเตหันสเปรย์อินวุ้นเตหันสเปรย์หักเลยเสียอุละโมหันติกูลหันติกัมกูลตัวขันหันสเปรย์เสียอุละส่วนอารมณ์นัว sunscreen ที่หันหน่อยเลยตาอุละขัดยังพวกหันติเทียอินติเทเรานี่เป็น sunscreen ข้าเรียบไลน์จัดอุละเรียบไลน์นุ่นทุกไม่อุละอภัยน่าอมเราว่าทินsunscreen นั้นเนี่ยช่วงส่วนกันเราหลังเส้นเดียวหลังทูเดียวอันนี้พวกขานินข้าจู่กันวุ่นส่วนอินทูกันทูตักส่วนเราว่าอินทูตักส่วนเราอินผิวไฟส่วนมาเสียข้าchemical sunscreen นี่นะอาทิตย์ที่ประคัดเวนี่จู่อันนั้นทอดานประคัดเวข้านี่จู่กันเชียร์เทียมมังไงกันเชียร์เทียมเราเดียวชีดินกันเชียร์จู่ก็รอนสวยฟีเดลบอกกันsunscreen กับมังก็ทูส่วนกับเส้นส่วนที่ข้ากันทำชีนะที่โนปังพอฮีsunscreen ฮีเช่นกันจู่กันมันมาติลเวลุตุกตากุมทุ่มมาเต็นมังเวตาเฮ้ยนี่สะดาวชีเตเลยนี่สะหัวชอกชีว่ากันนี่เราจวนเกจวนนี่มันติลลุตุกชีเราเมาแล้วปุ้ยก็ที่เราว่าฉันจู่อันคงไอ้ท่ากลมก็ที่ผีไฟเลยเต้นง่ายชินจานมุดดอนแต่กันเราผีไฟมุดเต้นเราชอบตัวเราเทงหิลเพย์ชวนที่เราช่วยคำที่เรากันเราผีไฟสักแล้วว่าเรื่องนัวกันเรากันหันผีไฟสักกันมุดเต้นเราชอบตัวเพย์ชวนอันคงไอ้ท่ากลมเว็บปากขัดตามไม่นะชวนจู่บ้าก็ให้ชุนนี่แหละงินอันวุ่นชาโนปังที่เพย์ชวนไอ้รีเพย์สักมันบอกว่าตินซันบาร์พอให้อันไหนไม่ชวนเราอ่ะนี่ซันไว้พอมาใช้ซันบาร์นี่ไหนไม่ชวนเราอันหมายเทสอัตายเดียวเราเรื่องว่าตาขัดเตียงข้านี่ไม่ตาชวนขัดเตียงข้าอันหมายเตเราตายชุนละมานี่สันเราเดียวอันหมายเตเราตายชวนตัวนักการมิงเดียวเล็กแต่ขันหันชุกสักกุละชวน moisturizer เต็มหน่อยสักกุละการมิงลำปังขโมข้าตัวรู้ตัวก็ชุนละมาชวน sunscreen ชุนละมาชวน sunscreen หันหน่อยสักเวียตัวพอฮีอันเราหนิงเวทีนี่หลังงานที่เต้นเรานี่เพย์ชวนมีตาเตขันเราลุดเวทีตาข้าอธิบเวดูบ็อกเซียอันค่อยท่าผมก็เดี๋ยวช่วงส่วนน้าปังชวนกลุ่มรุกสิ่งนั้นจังเฮียนมันจันทีร์มาอุลาเกชวนอินพุยตีเนี่ยกกันเองว่ากลุ่มรุกก็มั่วกลุ่มสลีกลุ่มเรียดชาวเวล่ามั่วนิสาอันดาวตำดานนั่นเสียแต่พอนั่นเนี่ยสุดที่เราชวนปิกนิกนี่ขวาที่ชวนอินอัจฉริเวเลทุ่งเสียอพุยเมียแล้วว่า
tui chen zuwa te mo tui an in chia zuwa te an in tifai zo nuwa uluk takin hnoi sakula a thale lutuk sia tin tui an chen lo pon ni sa hnoi an din shim shim anom shim shim chuan picnic na te chuan ni sa kan do na sa china tu po in te ro chuwang chuan sunscreen kha chu full body a pon hnoi sakula poilo tin an hmai a po poilo ta khatiang zel khan a hun ke haum ve zel ani mo no panga chuan no pang kum khat chhovela phe chuan angai lo nia angai ka ti lo ke ma phe chuan in mo an khoi thla kom me me chen khala chuan tharu ka changte man sak tum te kan oma khang te phe ka chu langai lo ni sign do pui pon ni hiap te khum mai ula tin puan te pon an hmai te han puam han khu ula mo puan pan ten khatiang kha tok leka no panga chuan an khoi thla kom me me ni ti kha kan soit lang bok do no pang skincare chuan no pang skincare poi mo chu skincare po ni lo no pang bianga fo pi hi inti mulawa cha to khop maya tunang lai khovela chuan tin nu le pa te pon hey lo soi anuam don mi alo nu le pa te tan chuan fa te no te ten ron na pi su fop su lo ti khan nuam don mi alo ma se chu a en tu te khan ngo kan siat ve ngai no te en ti wanga no te du ti wang te fo biang pi hi chin tam lo cha thei sham chuan ti lo po a tha ni a poi mi alo ani mo nu le pa te po ni na anti phal se lo kha kan ve en ta ka wang khan khate kan han fop ka han pi vel chiam kha kan du zealan te na te po ni mai thei ta kan lom pui zealan te na te po kan mang mai thei ma se ti dan chalo ani kan ti topang tu na hian ti dan chalo ani chuwang chuan video hi in lo the dar char cha ngai no te en dan no te en dan kan soi no te en dan kan soi chuwang chuan apoi mo lu tu ka pi fo kherang kha ngai lo ni tin no sen chang ni lo an lo len huna po no pang pi fo chu ban han pi fan do rang te kha ti lo tu ni no pang duam do lek chum do lek te kan mu pon biang pi me lo tu ni an sensitive no pang kha a chalo kha kan siat ve ngai anu le pa te tan chu ti su ti khan nuam don lo ta kan lo soi sak cheu ni chu ti chuanin sunscreen a poi mo sunscreen chung chang kan soya ni pui ni chodon ni pui lo po man anga ya tin furten lo ni chonga khwa chebur buranga ni po lang lo me the ma se chuna ni chuan ni khwa war to shim shim chuan ti mayang khwa war to shim shim chuan sunscreen man tur ni khwa var to shim shim chuan ti le ma khani zing dang atang man te chungai chuang lo ta chuna po zia chuan khochiat bur ni lan mi alo ni pon chhum jin chup ni pon mo chhuma jin cha tup ni pon sunscreen man tho tur ani ni khata voi khatal man sham tur ani kan pe lo via enge kan reapply pe lo ani pon voi khatal chu man sham tur ani kan ti nge chuanin rasur noi po manangai tho rasur ni po manangai tho chum jin ni chaw lawa po mo khawang khanin sunscreen hi man thatanga ya man ulukangai ti maila eng sunscreen po kan mang te kan vun bilang kha thani maya ma se a hnoi lam pa kan te ma kangai ni sunscreen nei ve man na chang shet lo kha ni lo tur ani tum lo tur ani kan ti nge ti chuanin sunscreen te hi a hau tak ma a soita kan khanin reapply tur kan tia sin two finger rule man tur ka te two finger rule te kan man chuan lo hek ve doi ya kan effort thei tur kan man reng thei tur ang kha man a tha tiro man reng thei tur ang le reng thei tur ang kha man a tha to tuk sang chuang man le reng thei lo ai chuan aman tloma thatak tak tam to Indian skincare thatak tak tam to khang kha man reng thei tur ang kha man na man enge leinon le ngai huna po le chat thei tur ang kha mo tin a zo don ra ta te hian le lo tur ania online na cha phe chuanin alo thlen hun tur a hriat lo thina chuwang chuan in mang rei to a zo don hnai mo in hriata a burte enge tle ma zang do to in hriat chuan restock thwai ula ti bang ngei man lo to sunscreen de chu ngei reng lo tur ani ta indian serum vitamin C te retinol de chu i lo ngei za wani puna poi lo ta ni ma se sunscreen chu ngei thiang lo bur ani sunscreen face wash le moisturizer de chu ngei thiang lo bur ani a big takin sunscreen ngei thei lo bur ani kan ti nge chuwang chuanin a zo huna ka cha me ang ti lovin a zo ma deuh khan in lo cha to don nia chuan a zo roala a thar mang thei tur khan ka te khan lo in ma khwa don nia ti chuan chemical sunscreen chung cha khan suile te la rai tan a hlo mem ti te kha ka dong thina in nial na tama tun thleng po hianin enge a hlo ome ti pol an loma a safe lo ti pol an loma ma se chu tiangin
HLAUHAWM to lo we ti polan lo mani ke chu amang tu zel ka te ma se tu na hianin I rai puang nau pai ti mayang chemical sunscreen mang hi ka sha chawa I tun thleng chuan hei har satna an la to ka hrelawa I problem san nei ka hrelawa an naute a te pawh niang chu mo problem san nei ka la hrelawa hei skincare a mangsu rai lai mangsu kan han ti tlang puina chan chu antinan retinol a te pawh a hlawm na chan chu naupang kha enge pian sual na chi khat hei antinan beng thlep angte mo tiang khan naute a khan enge mo pian phunga rol ban lo na tlem kha om ve the a thlen ve the chin ani chu HLAUHAWM chin wang ania mangsu kan ti na chin chan tak po hi mo chu ti ro chuan chemical sunscreen a chuanin an hlo thon chu chemical chu bloodstream a tian kan thi sena kala chu naupang ta na chalo no te ta na chalo we an ti khani ta ma se alu to khi chu atam lo we ti kha om le ta tin no te ta na poi tham tur ani lo we ti kha an thu tluk na pakhat chu nia chu ti ro chuan adu vak lo pol chun lom thawa ma se ke chuanin enge HLAUHAWM na ka hrelawa chemical sunscreen hi mo products tunang lai products chu changkang to ta safe to ta chuwang chuanin naupai tan pawh safe ani e kan ti nge ti chuan kan la hmangam lo tra la ni chuan ti men kan lo hlau thong kan lo fim khura kan la hmang du lo ani chuan mineral sunscreen kha man mai tur ani mineral sunscreen a tam to a lo man mai tur ani ti chuanin sunscreen hian ka hmai ti bol thin sunscreen khi man hi ka ngei lo niang ka sunscreen man hian ka hmai sa hem zel a thip sep zel ti te kha kanom thina ani na taka chuan khang kha ani tur ani lawa kan ti nge sunscreen kan man rang chuan sunscreen chu thil pa ngai ni to a yetinan lactic acid te AHA BHA te kan lo hmanga khatia kha chuan acid san nia a thip sep te vitamin C te po percentage a san chuan thip sep kha thleng the ani mo thip sep kha thleng the ni ama se sunscreen chu thil normal ani to thil pa ngai ni to moisturizer rang vel ani to ta moisturizer sunscreen om ang kha ni to ta chuwang chuan a thip sep te a thak angte bol te ni kha chuan thil ni dan tur khani lo bol chu lo om theita chu la soi thleng lo tai lan kina ka ron shu tanga thip sep te thak te sen voal te kanong chuan a sunscreen kha kan mil lo ni ve the kan ngei lo ni ve the ni chu adang man mai kha chu ti ro chuan in sir ngoi tur ni lo ui ngoi tur ni lo mai kan man thelo pon bana khan man le the vekta bana man mai tur ni mo taksa peng sang ate man mai the ta man the vekta chuwang chuan aral lo a thlon lo ani in thil le kha thlon chuang lo a in mai an mang thelo ni me a in taksa in mang vek the chuwang chuan in mai man thelo wang khan lo set lutuk lo tur ani tun lai chong takin set lutuk lo tur ani ti chuanin lungai lutuk lo tur lung chiat lutuk lo tur chuanin a bol big a khan kan kalanga sunscreen a hian ka hmai ti bol the sunscreen ka man hian te kan tia a bul bera chuan vun mil lo zong kha om ve the ni sunscreen te chu lo heavy to chin ta filters awang te pon sunscreen filters awang hian a heavy ma ta ni chumo chuan awap do te ka hmai ati phui ti meng he ka vun feeling ani ang chu kan feel dana vun ati phui ka vun ko ati phui te kan ti chin ta khatia ani kha chuan le mai bol te min siam kha chuan in kha po kha kan ngei lo na chi khat ani ta kan ngei lo ai ma chuan kan vun ne nei mil lo ni chu ngei lo hi chu thil dang ani vun ne nei mil lo hi thil dang ani bok ta a bol ringo thian ngei lo po ni chuang lo ta kan ngei lo hi chuan in voal thak sen allergy te ani tlang pui ta ngei lo hi kan vunina mil lo chuan bol te kha ron siam ta mil lo kha adang ve do hle ka hei hi kan sui pol le china ka ngei lo ka hmai bol te kan ti china kan ngei lo hi chuan a thak voal te hi ni zok ta a bol hi chuan kan vun ne nei mil lo awang ani ta ni sunscreen a hi chuan tlang puin chu ti ro chuan a bol na zong hi sunscreen lo a chuan tlem han kal zau de la sunscreen lo a chuan entinan serum ate face wash ate moisturizer a thleng poin aniang toner thleng pon aniang purging te lo ni ve theta kan man products kan man thara chuan chuan kha purging wang han ka ngei lo kha kan ti ringot thei lo ta kan lo man than to viawa kan ngei thei thlot lo voi ni ka mai ka mang to ka bol lo ka bola ka mang thei lo wang wanga ka mang lo wang wanga amai ka mang to ka mang thei lo ka mai ti bol zela chuan ka thla wang wanga ka mang le ala ti bol tho kan ti kha chuan kha chu ngei lo kha tiang te po chu ngei lo ni thei to ta ni vun ne in mil lo ba ka khan ma se kan vuina adjust sung kha om ve kan ti chin khamo skincare chu wang chuan kha purging ani theina lai te oma chin kha ta chuan tin kamana piangin ka bol kan ti chuan mo kamana piangin ka bol kan ti chuan skincare a shim chuan vunian in mil lo wang kha ni ve theni ngei lo po ani ve tel te thaw ka ma se ngei lo ai ma chuan vunian in mil lo kha ke chuan in ani zok ka tia a tar ma chuan ma se engponi se suidani nang lo thei ta kha chu ti chuan in
sunscreen biga chuanin a bol chuan in ngei lo le in mil lo te pawh kha ni ve thei tho ta skincare dang nei nang lo to ta chan chu active sa tam lu tuk to chin lo ta ni sunscreen a hi chuan chu wang chuan kan vuni na mil lo wang te bol te kha chuan khatiang ni wang khan thak mai tur chuanin soitang khan i nual rui lo tur ania taksa danga kan hmang le vek thei tho kan hmai alo ti bola kan hmai kan hmang thei lo ni pawh khan mo chu wang chuan i adang man adang thak le mai tur ne chu tak chu tila hi i how tak sia puisa te in sen ana sia kan tinge i sunscreen products shim skincare azon kan ngei lo tur kha hriat thei bi lo ke ni te pon kan lo sia a cha kan ti tang pawh khain lo ngei lo the hi chu ka du vak lo ka ti pawh khain lo ngei ve dei thei ta ni chu tak chu skincare a chuan mani kan poi mo na ka ti fo chin kha ne kan man tur kan man chin lo chuan kan ngei lo kha kan ngei lo tur kha kan hre thei lo ani mo chu risla ka ngai chang kha om thina kan lo van ne kan ngei hlo chuan thil tha nia kan lo van doi do kan ngei lo ni pon a man na tur dang om zel tak sa pe nga khan chu wang chuan khatiang khan i van doi ta viau kan ni lo e man na tur dang om zel tho chu wang chuan i poisa po kan pe thon reng lo nia kha sia tu nia chu ti ro chuan products mil zong te ngei zong te zon chu hi rei ve do poisa po in sen chau te ola chu wang chu aman tlom lama zon kwal te po hi a sual lo ani Indian skincare amana tloma he Indian skincare a entinan i Foxtale te pon lo sale chau tan lo sale thata sunscreen pali an ne pakhat primer ania sunscreen primer ni ta mineral sunscreen an nei chun ani bok ta SPF plus primer kha abak chu chemical sunscreen ve kania khang te po kha mana tloma discount lai te hian offer om lai te pon mo i lo cha tel pheu ula i te tang kha in mil te po kha in zong chhuak thenga in lo mil vek pe chuan in van ni maya ti chuanin Foxtale ka ngei thot lo ti pon dot and key te pon an la nia ardridim te pon la nia ti khan discount ko te kan lo nei ve zela karon soina chan po heng ho hi discount ko te kan nei wa ka nia ti khan in lo le tlom bel vele sel thei don ani a begin ardridim a hi chuanin 799 za sare som ko po ko chin chungla ma de chu hian ka discount ko ti man thei thunga chu wang chuan kha in lo hrewe shim don nia i aman tlom de hle kain lo le kha mi hnoi lo le kha chuan kamang thei lo te po kha ron tinom china kha a chan chu aman kha an lo fix wang ania kha mi chin chunglam 799 chin chunglama chunglama tan chau kha na man the ni chu mo ka discount code kha chu in lo hrewe shim don nia ti chuan in sunscreen chungchang apoi mo na te ka han soita i ka soi ne man viawin ka ria kan hriat pol lo tu rangai la poi mo na kha chu tu ro chuna man that reapply ngai kho chiat engang ni pon manangai chu ti ro chuan zana man lo tur enga lungpo ni se zana chuan mo kholungpo ni se manangai chuang mi alo ti ro chuang chuan kha kan thia than thia manga ya kan sia than te po ngai to a chuan sunscreen hi poi mo SPF 30 chin ni se du tu sama chuan ke chuan in SPF 50 PA 4+s hi ni thei se 3+ po poi to lo PA hi chumo PA hi chu 3+ mo du tu sama chuan 4+ khani ta ma se 3+ po poi lo wa chuan SPF 15 ni thei ram se puitling a to pe chuan SPF 15 ni se ka ti chuan Foxtale and SPF 70 ten nei ta i a thale zel a poi lo kha chuan SPF 100 te po ma brand strength ka ta chuan i kha te po kha poi chuang lo ani ti chuanin kan du tok don anga sunscreen poi mo na te i kan soya nakin lama sunscreen te po kan la review chho zelanga ti chuanin thilpat ka sule du chu tunla UV filters UV camera an te UV camera manghian sunscreen kha ante ta thina ni UV camera ten te UV lens an manga chuan i sunscreen an hnoina la kha ron dum zela chuan da kar ni nuwa ten ena kha a then chu lo re dewa i hnoilo na lai te mo kuta kan khoina lai te kha lo re a re ang deuh te kha na lang thina hei 100% a rin tlak lo thunga ni i sa phian an tina sa pho ti te point lo mu fu to in ka ringa then kha chuan i 100% na rin tlak chaw lo khami UV camera sunscreen an test well khamo i a protection phe chu a hria thelo re a thabela chuan kan hnoi chin kha a lang ve dewa an kan hnoi na chin kha ti khan a ron di te ka a lang duma kha a that ve na lai ni maya a protect hun nisa a do dante engma lang lawa engma hriat lo ta nisa do dante engma lang lo ta hriat lo ta chuang chuan i tin hei da kar ni hnuah te mo tlang hnuah te po an han ron tilanga a then chu lo re dewa kha a rin tlak chuang lawa kha thil rin tlak ani lawa thil tak ani lawa mo i 100% in a rin tlak lo chuang chuan kha ngai dan tok in lo nei thiam don nia an lo ti ni pon i sunscreen SPF 50 le
PA4 plus se sa khan in ngat jok ro khami UV camera me in ngat lo khan kan ti thuni chuwang chuanin midang review te point lo munga sa pa te po lo ti mai lo to ni SPF 70 SPF 50 chin chula mania PA 3 plus mo 4 plus ni kha chuan ngai tha top ro tin amhan tur zat in man chuan noi tam ve deuh te ngai chin amhan tur zat in man chuan ngai tha top ula tin chhuna po reapply thaula tikhan in ngai tha tak khan om top ro arin tlak ber lawa arin lo bur tur po ka ti chuang lo ma se thil rin tlak ber le kanin nga da ber tur ni ka ti lo ni chumo ke ma chuanin ti chuanin chemical sunscreen chu na thodang kha kan cheta aron pek chwa dan te UV filters aron pek chwa dan te UV filters ina UV rays lo lu ta mo ni changa lo kal UV rays kha lo lu ta ti kan heat mang khan thil lum na mang khan aron pe so kan ti ta physical ro chuanin physical mineral ai nang ta sunscreen ro chuanin tian lo in hlia taila ti khan a block ni sa kha ron lut lo thung ta ni mineral a chuan ma se mineral te chu arele ma dewa tin mayang aral ma dewa mineral sunscreen chu ral ma dewa khan tla ka te tui ti hu te le te ku than noi ten aral ma bi ka are ma bi ka chuwang chuan sports person tan phe chuan hey sports timi tan phe chuan chemical sunscreen ni an recommend jok thina ni chu khan tla ka te tianga kha in kha tiang te kha alo proof fan ti ni mon zokana chuwang chuan in chemical lampang te po kha a lo om chuang lawa chuwang chuan sunscreen ani shim chuan engpo kan vun mil kha a thaber mai a thaber om thelo SPF 50 ni chuan a tha kan ti mai ta a filter sa po physical sunscreen mineral sunscreen kan tia chuan zinc oxide le titanium dioxide hi ni a chuanin a thazo kom thelo chemical a chuan chi sang sang a om to a tam to ta chuwang chuan atuna po thar te po chuak ta khatiang khan a thaber om thei chuang lo ta kan vun mil a product sa zil khan kan vun mil zel kha a tha kan vun ta na tha ni mai midangina a than ti veo po khai lo mil lo theya chuwang chuan namana email kha a thani ber me midang tan an va thaber ve thei chuang lo ivun mil le thai ti ber po kha chuwang chuan mani kan poimo du tok don nei lama kan soile tak cheu mai chu du tok don ni la ti khan khati zong kha sunscreen poimo ne te kan soi thei ni sen lo tang kai poino hlok pi ngai ka be se ka channel te milo subscribe ka video te milo like ka milo share sak zel tun ka som chuwa anhoi khan affiliate links le coach kan ne te ka lo da le dona indu zong te om zong khong ai milo man tang kai sak ve ula mo min support na zelania kha milo share sak do na tin ka discount code lo mang chin tu de zong zong chunga khan thin no takin lom thu kan soile mol bokani video le pe ka kain mule chho don ni